episode ko na tran tirna chuan tunma lo lang le in segi chuan a in thlak dan chu hria chian tumin na anei le nei lo te chu ain entira doctor tela chuan anlo exam na chuan na bik anei lo thu anlo sil thunga anhuwa chuan puithiam a hmule a chunu chuan in thone te lo buat sei saka in hole umi te chuan anlo toi om ve reng boka segi chu in thoina an nei chuan na satakin atong traya anhuwa po biak ina kalin atong trai le boka nasatakin sakotin biak ina chuan tongtrain adila chan chuan a om chuang lova segi chu mangchia wangin alo ruma anu chuan athom hria in ataksa chu aron me sakta a ole kan tran tak main kan channel te hi min lo like saka min lo subscribe saka min lo share sakjel tu chawin kan ngen tak me o cheu ti chuan soi chun zomang o tun hun no langin segi nu chu aron kal ta thuta segi chu tu naw nge ani ti chu umi chu azot ngala umi chuan kawa pa ni hi alo ti wata anu angai dewaniang anu ako wak mai atia mase seginu chuan wa pa a famala moi ni ka tia atia umi chuan ka unaw nu angani mai chumi fa chu ania atingal wata seginu chuan sikuli kalai khan ti du da ini thinem atia umi chuan chutiang nilavin ektur ni tura ka jirtilai me kani hi alo tia seginu chuan ka thian nu fa ani ti mokatia atia umi chuan ka thian nu unaw nu anga ka sei chu kai aina upa tuna chu nu chu adam lo meka damdo ina a oma ati chu segi nu chuan khonge ani apa ve thung tinge nangin lo ompui ve dei ati vele a umi chuan pasala nei lo ati chu segi nu chuan mi patam takhi chu anwan sol tak em athil ti po amo phorna alangam lowania ti en segi chu alo be mol mola boya ipa chu ilen huna jong chuakla athil ti man hi ipilet ve don nia kapuyang che atia segi chona ril ru chona changa kanu po hi alo hlo om ve thin hle mai atia segi nu chon wumi chu bia in nopang i hroilu ringot theile nem hei wanga ni hi segi in mingchian na anei le thin atia wumi chuan lungai lo tura ti in tuma mu lo tura an lu thu shilin an chole huna po thatakin aruk thei angbera achua puile mai tur thu chu ashila segi nu chuan ani khonge segi chu atia wumi chuan shooting ala nei khopona an neya atia segi nu chuan ani ngatinge nang heta I om ati chu umi chuan thil engamo la turing kalau kalok atia segin nen chu antum chu anu chuan no pangkha chu heta om tiro kalau om puyang in thona de de ai roi don emni chu tiang ani chuan thuleng wak vela tamle mai kalau omanga I thozo huna ilo lam le mai don nia atia segi chu bia in ke mane na lo om chu apoi ti lo tiro ti in azota segi chon adil ru chon ai kanu kadu lo ti ve boka umi chon chu tianga iti kher chu angai lo atia seginu chuan engtin nge naw nen na I tho theyang ka fanu khalo duat hle ro atia umi chuan nial tum hle ma se anial ngam ta silawa umi kal liam tur chu an thla umi chuan akal don chuan segi chu akua lo hi mang che ati chu segi chuan min chan turin iron kalang tiro alo tilet vele a seginu chuan ifani angmaya inin thla a ti in segi chu inchunga chuan alo puita a segi chuan umi bai pa chuan kathian heta hen ke ma chawin min hu chia don ti thengil su ti chung chuan alut ve boka segi nu chuan ei tur chu alo siam saka an ei tur chu segi ming chu azota segi chuan aming chu soimai atuma se atitoa ma se siau jo ti atileta a anu chuan ei tur chu ape a ei tur pek chu soijomin ka phonu pon hetiang ei tur hi ate lai chur adu theilo tuka ma se kan re thei awangin sajupui cho angba ka pa theingai lova tun thleng hian ka thinlung hi alanat pha reng atia segi chuan alo en reng awang chuan anu chuan ngatinge hrathiam ni om taka mi en renga atia anthil ei lai chuan a phone chu alo ri a rang taka thovin bathroom lama chuan kal atuma anu chuan kal puya tum chu keima in ka ti thei alo ti thuaya anu chuan segi chu ano panlain ama in sotiang kumza ta bathroom a akal thei lawasin tunlai no pong chu anchang kang sot le mai atia segi chon bathroom atang chuan doje chu message thonin phone alak theilo thule a in thlang ni ani thu chu asila doje chuan karon kal donem ati chuan segi chuan angai lo local su atiwata ngatinge ni tuntum chu engange in thlak le to lungai su ka theyang che atia segi chuan chuchulom ko hlau tuna chuan min sang turin ka du lo che atia indu tok na po ka nei velom atiboka doje chuan chu tiaron sei chu min ti chak zo vek mai atia segi chuan kamu mo huna che kalo phone ang che imut pon I phone ibula da reng ro atiboka hun engamo ti chung chu ronberi lo turin atiboka anuina lo ko awang chuan achuak ta a doje chuan tuna khan nol kani emni ati chu jun huwa chuan a thalhawani chu sangha te kha lo en fiale ro atia doje chuan en ve mai in
Sara isanga pek ming tur a hriat to thu chu Junhua chuan alo hrila ani chuan ka hredu lo alo tia doje te company a na thok ho chuan infiamna lo nein achak lo chuan coffee an layang an tia an team leader ber chu achak lova coffee min leiro an tia ani chuan kalai don lo cheu tangrolin min chak lo tirani alo ti ve mol mola chuti la chuan doje chuan mi taksa a thil in thlak a piang a hriat sang theinghal thu ano sei mol mola team leader chuan in choi ila ati chu doje po chu alo chuaka jungmina chuan chibai lo bukin abeng ver thar chu a hmule hmulo chu anlong ai chang thapa doje chuan in cholai ani elo ti in kalsan mai tuma team leader chuan achak to emoti in lom fashanin alo lam vela doje churon hoi phein jungmin ibeng chu iver thar elo alo tia dojian thila e tur chu ka wallet ka thenghil dai mai ti in akut chuan adu chu ako kwalta zat Junhua chu nang pero ati zela segi te lam lo langin nin hi chung anu nena an omduna wangle no pang anga cartoon en reng anga ewang chuan kaning to lutuk ka a zo don alo ti ve boka anu chon ran bia in ithil kan lai kha inin ngoi rang khan tv lo en ro o tv hai lutuk ka khan lo om lo la ati chu segi chuan adil ru chuan inga nge min ngai le ati pa chuan athil kan chu a han ina rin ai chuan alo tui phiana jan an mudun chu jan thumna ni to keima ka wachak to em atia anu chuan ron bia in nu thum meu kanin om to a kabula om nuam lo ina ti em ni ati chu sege chuan o ti e katilutuk ti chuan ro changin kumchom don ibula kamu to lo ania ati zo chu anu chuan a oi mu helta a zinga chuan in ho chu ina chuan a ho veta a shredeu chung chuan aluta anu chuan thleng alo silmeka alut chu anu chuan in ho kan in mu lo na avarei to ve alo ti a in ho chuan kalo ho e ati chu anu chuan athil ti lai chu atop chat maya ekut silla thil kan aidon nia atia chung ko in tuk thon kil ho ma se nidang ang anilova in ho chuan thleng chu karo silang atia an ei zo chuan ruma chuan lutin a bag chu ada a ado kana a passbook le a admission form thataka alo inda chu ala a ena segi po chu tuiti takin alo mu ve mek bok in chu anu chuan alo ti faya a thoma chuan a harta a thom no dana le athalak dana ati fayang te chu a hlaulu tuka a har chuak zoka doje te lam lo langin Junhua chu a thutna a thut renga wang chuan ta khani thurang don em ni I thuta sa kana te po thok ngal vekro atia Junhua chuan ai heti chung po hian in ha tur ka tho sak nem to lu tuk che atileta president kani don director te chu kani du lo ti thu chu in la tak mai chuan chanchin buchiar pa chuan lo soya doje chu ron hoi phei halin kanu in president a kasiam don che ati em ni ati chuan Junhua chuan engti kongjong ponsun ho group president ni tirche katumanga nangin chuni na chu min hlan let ve thungang atia doje chuan president ni na ka hlanang chemo ati chu Junhua chuan min hlan nge yanga yang chutia ni lo chuan thil engkim ko puang vek don en tirnan ngai zong e nei lain I phone mel lavin I om thailo ti te atia chuti lai tak chuan a phone chu aron ri a segi I lo ni in kan ina local wat ro ati zo chu phone da le ngala doje chuan no pang emo atia ako chu ha in Junhua bula chuan ka chuak lok don atia Junhua chuan o alo ti maya doje chuan khonga ka kaldon ti po min zo don lo em ni atia Junhua ve thung chuan I kalna tur hria sa e malom alo ti thunga segi chuan anu lo ti khotlai nan chuan ti dan tur lo zong ve mek boka ama a athil in ban chu la in khuma chuan alei bota a zunche anga omin atrap dera anu in thalak na room alu don chi atia chuan anu chuan trap thom chu a hreta a segi chuan ngatinge alo kal lo ti in atrap ring deuh dewa anu ron thlen chuan anu chuan ngatinge itra ati chu khuma en ngala bathroom ikal du chuan min hril tur chenia apoi love ti chung chuan a pet si chu la in ka fodu po pol nga ani thlengin zuna che thina lom ti in a hnema suk turin ala ta daya anu akal chi atia chuan doje chu bia in kanu hi ron dangwat ro atia anu la chuan athil kan chu apple juice rim avanam ve ti pa chuan balboma da in segi chuan thomna suk tur dang anayam le ti pa chuan a thomno dana chuan kal atuma a hong chi atia chuan kong khar chu alo rita a en man talawa kong khara hon chi chuan segi chuan doje chu alo ko ngala doje chuan segi thi or chu enin ama ani ti a thei ngal anu chu segi nu ini em atiboka segi nu chuan ka fanu bial palhui kha ini tiro alo ti ve bok segi chuan signal alo pe a thok le khata doje chu thing thi in kapi ifanu nen kan in mu min phal sakro atia
seginu bai vailu tuk chu seitur semai lovin tuna chuan ama takpo ina omlo alo ti a segi po chuan makti tak chuan alo en renga doje chuan a omti ka ria timai chuan ka beidong theilo wani ti pa chuan segi chu a en boka segi chuan a tholu tuk ti in akuzung pui alo mu a anu chuan segi chu tuna a hna wangin khopona azina ina omri lo ati boka doje chuan ani kan in belok manangem atia seginu chuan in biak chu ka du lutuk ma se he nau hian zuna che a ti thu asoi tamaya doje chuan makti deuh chuan segi chu ena anuya segi chuan ka che lo lo ti ve na sabok doje chuan nui chung chuan hunrei takpo angai lowang atia seginu chuan segi ne na chuan nangma ini lo om thengem karei lowang o lo omlok ro atia mundanga in mutura ankal chu seginu chu kalmasa a doje chu thovin segi chuan kanilowania atia doje akal tur chuan zunte I chenia ati chu anar chu chainan chu an hup ta vela segi chu ajak lutuka umi chu phone ngalin tuna local ngal ro atia seginu chuan doje bula chuan in nei turil ru puwa in ngai jong in ni lo chuan ti tom hwal ro atia chung thu chu olsam taka siam ve rungot the ani hleinem ati tur chu seginu chuan tun tha in nei ru ati ngala doje chuan segi chuan anu lo chhun fu hle mai athutlung na anman mo ve ve alo tia seginu chuan ka fanu hi infiam nan leka I mu ni chuan top san tur che in ka du che ani ati ngala segi in pa anei lo ti riat ro chu wang chuan ama bula hun re tak thlenga a ompui tur ka du thithut lo tur le tlan bo san thut lo tur ti thu chu thu tak deuh chuan lo soya chu tiang mi nen chuan kanin neya ka hlim pha ta reng reng lova ka fanu hian adu hun huna akal theina tur amomo a in angchi hian chu tiang mi chu ini theyangem atia doje chuan segi na ril ru thlak lo nei chuan atia segi nu chuan aril ru athak mai mai ngai lo ka chom seilen ania ka tha chiang no tuk atia doje chuan ani chuan amang chi chu kani venga ni mai lom ati thamon ve a segi net in annalai tam tak in nei ani ati chuan segi nu chuan ani ain ka mel thadai zokolom alo ti a doje chuan khatiang na ma bo khan in anna in nga khop mai atia annui duna thingpui chuan in dun ta a in lama po chon in hole umi chuan sege chu lo puin thalak zong le thomno then khata chu an la a in ho chuan umi bula chuan ngatinge hetiang huna min ko zia ibial pa ko ve mai ta che atia umi chuan engtin nge tun anga te ka ko theyang sonu so so tiang mel pu son a in thak so atia in ho chuan umi thudik min shil ro belpa inei tak tak lo tu ro atia umi chu thinrimin ka thil ti lai hi man mo thlak viang ma se ka khoi deuh phot don che atia a khoi don chuan lo in dangin segi chu bedain khonge inu chu akal atia segi chuan doje nen anin mu ti pa chuan poisa chu ron phora in ho chuan enga tan nge atia segi chuan kholai fan kadu keima aka kal chuan police min report om sia min fan puiro ati chu in ho chuan uite lo ven sak $1 somnga anga yania atlem lutuk atia segi chuan kutthla ka tuma in ho chuan alu a chuan lo namin kutte min thla ke tuma ti in alo nuya umi chuan chuti lai chuan in ho kuthlak tur chuan alo in ring na samai in ho chu atukhuma chuan wabeng popin min throiro ati chuan throila ni mai asoi angkhan tiro atia in ho chuan in sualin kuthlak in ching si atinu anu a poisa chu ala a seginu chu lo ho in khonge ujo chu atia umi chuan anu in miron phona ka hroi hota ni kha atia seginu chuan mangtha pu ka mangtha mon lo sin atia umi chuan anu khan a that deuh vele khan alam ngala thantu dang ka nei lo atia seginu chuan ka hre thiam lom nu ho reng reng he chuan kan that deuh lek he chuan kan fa te kan lam ma saber zel ati zo chu ngatinge nang he ta I om thei khonge segi atia umi chuan chuan lam siamin segi in thomno amomo a karon la ani hi atia alem chan na po in ma son zel thu a thila ngai tu om ani lo thu le a che that thu da chu a hril boka seginu chuan lo pot chatin ka thei ngil don alom le in ka ti fai tak atia thalak adana chu alo ruak sia helai mun chu engthil ati na thin nge ti in umi chu azota ani chuan a in soi joina atia a in soi joi dan ta chu azir tirvela in ho chuan sege chu hruain doje chu amu puya sege chuan doje bula chuan kanu chuan enge asoi atia tun tha a in nei turin min tia atia sege chuan kanu tak hi chu o chu tiang chu asoi don ti ka hra sa lom ati zo chuan kan om dun thairi don lo ni in alang atia doje chu lo en regin om dun chu poya ti lo thu asila sege chuan ke ma zo khinia
tlemin ka zak deuh ati chu dojia chuan lo nuin ngai dam adin ngala ke in sum theilo ilom omlutuk ati ngala in ho chuan alu thingin man mo turin alo tia hun an man re chuan a hlopo apun zel ngai thu alo hril ve bok chutia in ho ran seizo chu dojia chuan keima chau nilovin midang point i thuru kan hre ve ni mo atia segi chuan kala hril lo che emni atia chuti lai tak chuan in huan segi te thlaron la tu chu a hmuwa awa zui ngala lungphena chuan awa man tum jok chuan alo soisa in aron hroi chuaka jun huwa lo ni renga dojia chuan thla turin atia engtin nge helai hmuna ka omti i hriat atia jun huwa chuan ka zui chelom thla te kalak sak che atia segi chu a en wangwanga arukin fapa ilo neim ni atia dojia chuan a oi omlo thuin alo changa jun huwa chu kalphein ani le ti in a ipte atang chuan lollipop chu ala chuaka idu em atia ivalom om tak te chu a han ti le loisia ti zong kha tuntum tan chu no dire phot sela episode tharnen kanin mule thoi don nia